na January thla piang te hi mi tumru mi chan pui pe tak mi an nia mi injir nuam ti mi le mani ngei po injir mi tak an tlang pui no pangbula om nuam an ti hlea mi chak lo na le tlin lo na la yan man chaka mi tai matak le theyang to ka thil siam chua nuam ti mi an ni amai ro chu anril ruan na ma ve thunga ngai tu na film nei midang te ti hlim an thiam hle mangai na chungcha nga ero mangai na anti lang mai lova anti lan to ero chuan an thik thuwa chle ani pani na February mi hoi hom nun dan hriale mi in ngai tlo man nia anril ru hoi sen hlebok an ma a ti turom chu har satna ka ra po ma chon du mi le mi kai hruai thiam tak an ni tlang puya mi indu tok tak le chapo ru ve tak an ni du hle fak nuam an tia i fak to chuan ibula an thuruk po an puang nga zung mai don ani an thina rama mi ngai sak ni nuam an ti hlea atlang puin rimoi te atle mi chan puyan uar hlebok mangai na an lana du phiana heiwang hian anril ruan hmain ti tau pon ching hle ani pathum na March thla piang te hi mizai dam le mizak zum mi thuruk zep thei tak an nia an mel tha em lawa ma se an zuna uai na du phian mi nelan hlowak lawa amai ro chu mi khongoi na nga tak an ni midang te an ngai poimo a an thina chewak lo rin ngam man ni tlang puya thil suang tu veng an chinga hi an ma ni bokin an chiat pui thina ni mangai na lama an sang em lawa an je thalo tak pakhat chu thil an theng hil mai lo hi ani palina April thla piang te hi an thluak a chaka kompo an nuama mi har satna han sol sakte pon thiam me mani in an huai sen boka mangai na an nga in mi han ti kual vel po an thiam hlea an hoi hom bok an ton na piang ti nga le soi ngal mai du thin mi an nia heiwang hian a hnuwa anin chhir le tlang pui thin ani rorel nuam ti mi nem ngai reng an ni du tlang puya an thin rim na te an theng hil mai lo awangin phubala kan ching hlea hei hian an ma ni a volet le thina chu wang chuan relu na takin anom phak thina ni pangana May thla piang te po hi an thinaramin ngai to na hriam takan neya mangai na an lana in midang hip theina riawan nei an ti thin ngai to na ril tak an nei boka mi an hne theya tin ti phur san pa an ngai vak lo an ma ni hian an phur nga le me mai ani nem ol tak ti tur fel taka ti du mi an nia mak ve tak chu May thla piang te hian thil hriat lok riau theina hi an nei an ti thin ani chu wang chuan mi hnial an hra tin thil an in ti hria thu le hlalama an tuya amai ro chu an kul du phian thung ani parukna June thla piang te hi thil ti dan tur idea thatak tak nei thinin an thluak po an hmang na sa an zak zung tlang puya a hun taka thil ti lo an ching thung thil reng a thabera ti du vek ni ma sela an ma ni hi an tlai le thin ani tin fiam thu an doin nui po an peya an ma ni ngei po hi nui za thlak taka che te an ching hle mi hnial an hrat ba ka mi hnial an thiam hle mi tong du takan nia wangin ngai nat le hria teng an hlo du phian mani ni na anga lang chuak phong thin an nia wangin an ril ru po ti nat saka ol hlea mangai na lama an ril duwa tin mangai na chungchang hi an hre thiam tlang puya chu wangin he thla piang te hi mangai na lama chuan an sang ber nia soyan ni he channel li ngai nan zong ni chuan mi lo like mi lo subscribe sak vela itan thu beng war thlak tak kan lo ti chuak zelang